damlai thla akum chu ka chiang ta chi lova kan khuwa tanga hlave tham tak mai mual thuam rama lo kan neya heta kan lo thleng tur hian manlai pi le pu ten an du lo mun te po kan pal tlang nuala ram hueliam kon an ti te po kan pal tlang thin nge ni kapanen hian ma kan na jaw bok nen a ha po kan ha viau thina ni tin hian kan fe ni ber mai tu khat kan fe chu ni lenga na kan thole nuwa chuan tlaya chuan kan hoa chutia cholna kon kan ti maya midang lo thu chu kan han po thuaya kapane na chuan lo han ho mai tur le ka thang kam en lo ka du thu te ka soya ka kal san ta ni ka kal san nuwa chuan ka thanga la chuan eng ma la ka lo ok chuang nei lo wa kholam pana ka hole lai chuan mong kung noya chuan pu Thangrela chu alo thu reng mai kei chuan ilo la ho big na nge ho rol pui tur ka nei to ne ka ti chuan ampul ka thlen nuwa chuan zial te ka zuwa ka zuk lai chuan pu Thangrela chuan me zial po ka nei ta lo min han thre mai te atia zial sa ka nei lo wangin kei te tanga zial tur kalak luk hlana kan hoi chhuale chuan pu Thangrela chu alo om to reng lo mai mak ka ti hle maya pu Thangrela chu thingpu chung hian man hmuh zetin a ron kal le sia ani chuan ilo omani mo horol pui tur ka nei to do noi mo ka tia a ron ti chuan kei chuan mak ka ti em awang chuan han biak mai na chang po ka hrelowa chumi hnuwa chuan kangam tlak deuh thowa tiin ama ka hmu thu vel ka hril chuan ani chuan makati mel vak tlat lowa ani chuan adam lai thla ni om tak an hmu na sat thu le ama ni lama a thlain mi na an hmu thu te po chu soya chumi hnuwa chuan kan pahni chuan kholam pan chuan kan ho zui ta ni magdo mai chu khatia a thla ka hmu tanga kar khatna awok chope chu tlu tok maya amboral zui tamai ani ome kha ban kha ka thian pa pu damdoi naw ma wangin kalpui turin miron soma ke chuan ti turem em ka nei lo wangin zandaru vela chuan kan chhuwa ka scholarship damdoin kan thlen chuan apu po chu alo thato ovio mai rei fe kan men pui nuwa chuan zandar som pakhat vela chuan aizol lampan tur chuan kan chhuwa ka kon puya chuan thingpui te kanin sok soka kanin zo nuwa chuan kan chhuwa ve le mai bok zan lon le kon puin kara chuan Kawnglai chuan kut bung ni om tak kan hmu wangin kan ding chot mai kan tin nuwa chuan motor chu a thizui mak mai boka kan ti nun kan tumpo chuan anung lok thei ta reng lo mai ka thiam pa chuan mola zonga ban bung chu aba hol sona ke phei chuan karap kher maya ka hlawlu tu chuan ka thiam pa chu ka au chul mai ni motora lo lu nuwa chuan ka thiam pa chuan so ban so aron kal phei ati maya ban akal ngai lo thu nui chung chuan ka lo soya ban omna ka va en chuan ban chu thisen kai noi chung chuan akut zung tang mang chuan aron in tol phei ani chu alo tol phei nuwa chuan motor chu ka start nung hlawa arang chuan kan tlan zuya thui po kan tlan ma chuan zan lon thlen ma dewa chuan mi puyan lo pung khoma kan han dinga kan han zo chian nuwa chuan an lo accident ni oma chutiang thil kan riat nuwa chuan kan ban hmu kha helai accident te ban bung hi ani kan ring ta ni thian ho Thiltawnte mak chu kapa te chu zing lama lo lama na thok turin an liama keini thian ho chu choi kham lama kan kal thung do na ni amun kan wa thlen chuan kapa te chu an lo bung tran dowa ka thian te nen chuan kan ti luama chumi nuwa chuan kei po chu na thok tur chuan ka chuk thla zuya ka thian te po anu lama chuan an kal dar sang mai na kan thok ri phot do na ni tlai lama chuan ka thian te nen chuan kan lo mual pi lama chuan sun hnu chan tum chuan kan chhuwa ka amun kan thlen chuan thang te kan do zunga kan do zawa chuan kan thian thum chuan kan thu hal rana thim thet ani ta ome ka veilam deuh tang chuan thom aron risat sat maya chumi hnuwa chuan a fai laia chuan aron kal chuak ta mo tia chuan ka si det le ka silai chu ka hme bela kan tin ta tau maya
ka hmuh chu alulam mihring lu a taksai ro sakhi ani tlat mai ke chuan side chu kan op thuaya chumi hnuah chuan side chu ka op hnuah chuan ka ba en le a sakhi reng chu lo to lova kan thang te dona hnuai kan chhun chuan sakhi tri bayom zet mai chu alo ding le taring mai ani chu holam chu kan hu phur tlang to hle maya rei fe kan han ngak le a hnuah chuan hlote re deuh nen kan chhuk zuya nunglamah chuan minzui tu chu tlat mai minzui tu la chu kan hmu thei der lova chumi hnuah chuan kan hma luka chuan miron tlaw tu sakhi chu ka kap ta thor maya ma se chumi hnuah chuan min hnai deuh hian mihring thawm ni tak hian min chul le thuak thina ma se engma thil hlo le ton hre tong ta em lo chuan kan thlam chu kan thleng le ta ni kapa bula kan thil ton vel le kan thil ka te kan soi chuan kapa chuan tiang rangwani khuwa samak deuh ton hi chuan ka lo ram tur ati hnuah chuan ka thian te pon thlam lama chuan an phei ve le ta kan thlam hnuaya chuan thawm chu ring maya kapa chuan a juk en lai la chuan thawm chu top da zela aron chhota mo tia aron le thin chu tiang chuan zan khuain thawm chu oma atu zinga thlam hnoi kan juk en chuan sa an bo na ni tak mai hi alo bel hen hun mai ani kapa chuan thil thalo zo ka thlena hno bangin choi khama chuan ka thian te nen chuan in ho pui tanal nal mai ani kha kan saka kha chu amakin adang lam ve khop mai khanu kha kan thian pain nu pui nei dona wangin anin lama chuan zan lama ka leng pheya anin ka thlen hi chuan thian dang te po an lo thleng nual to chutia atuk lama roi the dan tur te kan soi khom lai chuan tlangau chuan khodai maya motor accident a thu chu aron soi tamaya keni po chu kan bike nen chuan kan chuak ve ngal thuaya kan va thlen chuan mi po tlema zong an lo ve do keni chu motor lum thlak na lama chuan kan chuka alo lum hla lo hlawa driver po chu la chuak thuain mi engzat nge chuang kan zo chuan driver chuan ama lo mi dang pathum an la thu te chu soya keni chuan kan han jong kual zunga mi pa rol thar pakhat hliam tur le nutling hliam na em lo chu kan na chuak towa chumi hnuah chuan me chetlei rol pakhat nu na nei to lo ti hriat tak pakhat chu kan zon chuaka ma se kan zon chola chuan motor kan kalsan tak lama tang chuan min chan ru ti thawm chu aran chuak tatlat mai le ke chuan an kim to lo mi ka tia midang po chuan kan la kim to thu chuan no soi bok kan thil hria chu thil pa ngai ni lo ti kan hria kan lai ken ne chuan kan zon lai mei chia kan han en chu no chami lo nui vur mai ni chu ka hlau lu tuk chu ka au chuak thut maya ka zon na chu ka thla nga la annuwa kan en le chuan alo pa ngai le vek to box si mak po ka ti khop mai kha thil ka to na tang kha chuan adoi po ka doi pha khop mai pu hu na thla in min lo tlo thingtlang mi ni chuan ram lama na han tho chuan zan lama hian kan meng thei lo khop maya zan kha chu chhun lama na ka thona sada wangin ka chaw de oriu maya len po leng pe lo chuan ma taka kamuwa kamulai chu kapuan sin chu aronin lima wangin ka har zuk mai ma se enga ma ngai lo chuan kamu thale ngal thuaya reipo kalamu man om lo ve kapuan chu thachak zet mai chuan aron phia a hlim chhota bek mai chuta zet chuan ka har chiang ta khop maya ka har rual chuan karum kong ka zona mi ding chu ka ba hmuwa tungin ni ti chu kan zo ta chu pa chu adin ngai chuna la ding reng mai ke chuan ka no le chu muang chang chuna ron hoya aron hoinai chuan a mel chu ka hriat nu nge chu nia kan kom thlang lu kami pu wona chu hani in ka hria ani hi hun ri taka tang khan nat nei na tlak buak to tu na ron lang hlol mai hi mak ka ti hle maya thil dang kain san luk hlan chuan bo zui le ta dai mai le ngal chumi nuwa chuan tlangau chuan pu wona boral tho chu an lo puang zuya hemi nuwa hi chuan pu wona khan a thla khan min lo tlo ve ni karing ta berani
ka thian pa buai dan mak chu a kum chu ka chiang talowa a rei ve ta khop mai khati hun lai kha chuan tlangwal kan ni ve towa tuna chuan ko sanu pa hial te kan ni towa han soi le poi hi nuam viau lo ma se tham ral mai tan chuan ka ui ve wangin karon ta lang do na nula kan rim ve thin lai chuan thian pa so ma chu a lo lut hlol maya atuk lama sajol ram lama ram waka ram lu riak lu tur chu miron soma olen lai ni thawatin ka pei tho chu ka lo soya rei fe kan len nuwa chuan kan hota atuk tuk thon ai kham lama chuan thian pa nen chuan kan ram wa na tur sajol ram lama chuan kan kalda amun kan thlen chuan kan buk tur te chu kan han khor zunga buk tur kan khor zo nuwa chuan tlailam dar li le chan ve vel hani ta ome a thlasik ni rui to wangin thian pa so ma chu buk lama erong lo bol turin ka tia kema chuan si te chu arak lo te chu ka zuk en do na ni siam na ka zuk thlen chuan kanin kual thuaka rinai tak chuan sanhu polo chiar thain an nu po athar khop mai atuk lai lama ngak lel tak chuan chan chu ka tuma bo ka han thlen chuan thian pa so ma chu nei rong chu lo bol zo towa chote ka nei kham nuwa chuan si chu sai nan tlan na sat mel thole sanu te po thar tho te ka hrila alo phur ve kher mai atuk chhun lama chuan kanom na mol chu sa pel tumin kan dai dar do na tlai lama si chu chan kan tumani jing lama chuan bokata thingtum han keu do thoma wang chuan ka har azuk maya ka thian pa chu alo tho dai to lo ni chumi nuwa chuan ka tho chhuwa ka eirong te ka bol pui zo nuwa ma deuh taka tuk thuan kan eya kanei khama chuan kei chu buk chak lama chuan ka kalanga thian pa chu si om na mual oi tlan lama chuna kal do na ni kan kal than nuwa chuan kei chuan sa nu chu han mu tho mai la athar lo bok nen beidong ril ru taka kom lai chuan kama maya chuan sakhi patua hi lo ding reng mai kei chuan ka kap thor maya sakhi po chu nyak phoi lo wina let top mai buk lama kaput thak nuwa thian pa po chu buka chuna lo om to a sakhi te kan puwa zo chuan tu la chuan kan thila rem nu tura chuan kan da si chang tur chuan kan chuka ma se ka thian pa mi zia chu amak de oriyo hian ka hria ma se a chaw ve de wanga chu wang chu ni yang ka tia engma zot lo chuan kan kal dun ta zelani si kan thlen thlak nuwa chuan a chan na ran ve ve kan siam nuwa kan thuwa rei fe kan thut nuwa ka thian pa lama chuan thoma lo oma ka va mu dan chuan sangal ni ma in ka hria thian pa chu kap tur chuan azai zir chuan kan tia ani la chuan mo ve om pon om lo kei chuan a kap don no tak ni na ka hria da wangin ka kap ta do maya ka ka nuwa chuan ka thian pa soma o chi chuan oi kanu aron ti tarai mai le ka thian pa si de ta ka va en chuan ani chuan nui war bar chung chuan changpa ta ken chu alo bar pa hong mai kan thil ton chu thil pa ngai ni lo ti ka hria chu nuwa chuan ka chana tangin ka chuk thuaya ka chuk lei ka thleng chi tia chuan khoilam atang nge ti po hriat lo tha chak zet mai chuan min pai thal thuai maya min pai thak nuwa chuan kei chuan thom lo chhuna lama piang chu chem chuan ka lo vai zela ma se boruak ba ka sa hu thelo wangin mau chu ka sa ta sia chuan ka bom lut ta for mai chumi nuwa chuan pakhat chuan kan ne don chuang lo ikal mayangu ati ni main ka hria chumi nuwa chuan pakhat chuan miron chhira zot maya an kal zui ta ni kei po chu ka chaw em awangin ka mu hon maya ka harle chuan kan buka kalawom to enge thilom je ka thian pa ka zo chuan sibula khan ilo mu hi la ti chuan kei chuan engma a hrelovani ti ka hria kan ram chhuwa tuma a Thiltawnte ka zo ta ani chuan heti hian a soita sibula Kawnglai khan meichhia hmel thadek mai hian ama chu zui turin min tia kei po chuan ka zui ve mai boka ka zui zela min thunun vek ni berin ka hria changpat ka elai te khatlem chu ka hredeu ma se keima khan ka thuin kom lo tia a Thiltawnte soi chuan si huai ten anti buaya ka nga ya
chumi hnuah chuan ka thiam pa nen chuan si chu chan chhun zom chi a kan ngai lo wa sakhi kan ka kan rep sa chu kan ho na kan ho zui ta nal nal mai ani hetianga kan ho hnuah hian ka thiam pa chu dam lovin thi te na luaka a luak thom hian changpat ni om takte luak chhuak ani ome hetia kan ramwa kan ho hnuah hian ka thian pa hi na takin a dam lo wa thakhat ton lai chu khum betin a dam lo ma se tha deuhin a ron dam chuak le a ma se khatiang te noi kan ton atang kha chuan kan ramwa ngai tamang lo wani kan Thiltawn mak chu kei hi cement lam misteri kania kan na hi kauluk ve thin wang te po ni yang mi po hian an na thok tur hian min du ve thin khop maya kei hi nupui nei to kania fa po pali ka nei to a kanupui nen hian kanupui nen po hian kanin ngei ve khop maya voi khat chu an khuwa hi chu ta lang kher lo mai la chu ta chuan an hol saka ngai wangin saturin miron bia kan online bokatin ka hel par pakhat le mi pakhat lofa to ruai chuan chomala chuan ai zol chu kan chu sana an khom na hi a hlat ve deuh wangin zandar sari vela chia kan thlenga an vcp te chuan milo hmuh ka an hol hlui lama chuan bungrua nen chuan kanin da lu ta kanin da lu hnuah chuan an vc te in lama chuan chote kan neya kanei zo chuan kan ti zui luama keini po chu kan thlen na lama chuan kan phei le ta an khotlang mi ten min pui thina wangin na po kan thok chak ve ro phiat maya zan khat chu moi nen kan thlen na lama kan ti mai lai chuan somale fakoma chu khotuan mi te nen chuan nula rim tum chuan an chhuwa ka moi nen na thodan tur vel kan soidun lai chuan fakoma chu hlo nei ti hriat takin aron tlan lu ta chutia lo tlan lu chuan keini chuan enge thiram zia te kan zo chuan ani chuan heti hian a soita lom khatia kan chhuwa kha somanen kha chuan kanin then dar maya khotwal mi pakhat nen chuan kanin zuya kanin zui hnuah chuan hote lo huna ani chuan anin lama chuan min pensan maya kepo ka thlen na lampan chuan ka lokal ve zela chutia ka lokal zel lai chuan kongsira chuan ka zunga ka zun lai chuan ka pialo ka chuan trap hanin nit fai thom chu lo ri chuwa ka horwal pui turan om done tin mei che pakhat lokal chu ka lo nga krenga ka bula lo thlen don chuan ke chuan kapi kan ti chuan sheom po chuan om lo chuta ai ring zok chuan kan ko lea sheom po chuan ala om chuang lo wa ka wa hriat thei si lawa chuan abenga cheta ka nga ya ka ba zuya adara khoi kan tum chuan ka khoi fu thei ta reng lo mai le chu mai chia chu kalama ron hoya a mel kan mu chiang mai chu a mel che kher mai a mel te chu adang vek mai bok ne nun na nei to lo ti hriat tak chuan a mel te chu a che ma chu wang chuan nung zonga ka kala wangin kei chu katlu pal ta hlak maya katluk chung chuan aron thlok phei ni mai ka hria ka mai chu second somvel chu ka hup tok mai thom te re hnuah chuan kei chu kan min le chuan tu ma ka hmu to lova karon tlan hota nal mai ani ati ani chutia saizo hnuah chuan somate pon lo thlenga anni chuan an le na tlangwal pakhat thil hril chu an ron soya kan rian alai vela hian tun ma dewin inok hlumanom thule a thla chu hol che vela an mu thin tho te ron soya chutianga kan soilai chuan zu roi pakhat hi lo lut hlul mai ani chuan helai vel hi hran thule thla te an mu fo thu te aron soiluma keini po chuan kan lo ngai thla oluk kher mai zu roi pa ho hnuah chuan keini chu kan mu chu a chuak tlang to bok nen kan mu zui tam maya kamu hil tui lai chu thom ron om chuan min ti han hnuah chuan kei chuan ka thian te chu an lamu hil ti ka hriat chuan zung turin kan kai thoba kan zung zui ta nga lani kan le hnuah chuan chuti mu tareng chu kar lova ka lo mu hil tam mai ani ang chu kanaute thoma chuan ka har le zuk maya chumi hnuah chuan ka tho chhuwa ka nileng chuan na kan thok lea na kan lak lo deuh wangin soma chu erong bol turin ka ban ma tira na kan tho zo hnuah chuan soma erong bol sa om boka chote chu kan ei zui ve ta nga la zana fakoman thon thuap le lai chuan angai nom boka ni yang kan ngai thla thap maya kan ngai thlak lai chuan pon lama
soma tre thot kan hri da wa chon rang takin kan tlan chhuwa ka kan tlan chhuwa nuwa a chan kan zo chuan eng ma la chu kan hmu ve bok si lo let le mai ka tum lai chuan kong sira bald kong sira bel te ulama kal ka patum lai chuan kong sira chuan ka bakal chuan soma chu kong thlanga chuan lo let reng maya ka thian te dang ka ko nuwa chuan kan zon chowa chumi nuwa chuan tuilum te chuan kan han depa alo har nuwa chuan kan bula chuan heti hian a Thiltawnte chu soita khatia pona ka zun lai khan kong thlang lama tang khan no bang pakhat hi lo chowa ani khan local ro ati mai in ka hria ma se pe chuan ka kal du lo thuin ka changa chutia ka chan nuwa chuan tha chak zet mai chuan min pot thla ka hriat to ber chu nim kara ka om lai kha ni mai khami nuwa kha chuan engma ka hre zui tami lo ani tia atlai ve to bok nen ke ni po kan mu zui ta atuk ni lenga na kan thole nuwa chuan tlai lama kan ho chuan kan mut bu chu khoi tu om ti hriat takin alo nok nuai maya kan ning hlom to bok nen an vc chu kan ko la chulai mun chu kan luat thei to lo thole adanga omlo chuan ho mai kan du thu te kan soi rum rum to mai vc chuan in luat tur te chu min zon sak chu chu ka chumi nuwa chuan in dang chu kan lua in dang kan lua nuwa hi chuan min ti poi ngai talowa tha takin kan hol sak po kan zo ve thei ta ni pulal din aram huai ton mak pulal din a Thiltawnte rap thak tak mai hian tun rum chu kan bengin ti tlai do ni la tun truma karon tar lan tur hi an kho thenoma jin truma aram wakina ton ania aram huai ne anin be chiam mai ni ome chep chiar deuh hlekin talan han tumila chuti po chona soyang diak hi chuan kan da kim lo hlayang ti po ka ringa ama pulal din a po hian mi lo hre thiam se ti hi thuma tan kan nei ange mani to nang mai in han da leila kapa te una hi pasari ania mi pa hi pahni chi ania kapa hi upa ber ania au nau pa nei chun kapate hi no pang ber to tu nia kapi le kapu hian an boral san ma nula le tlangwal an nei nain an boral san to nin kapa hian min hril thina kapu ten boral dan hi han ta lang ve ta mai mai la kapa te po tlangwal nupui nei rol don an ni ve to tia chuan kapi le kapu chu vai hlo lovin chul rama an ve a vai hlo te an lo zuwa tlai laman hong chu sakei tar hin lo changa alo beya kapi zok chu la kong thlanga azuan liam puya kapu awang lai po pasal tha lo ni ve thin ta chuan a ve ta nga la thui lovina phathuaya sakei khela chuan asat kak duai maya sakei thinrum chuan kapi chu thla kapu zok chu a bele ta kapu po chu ase hlum vele ta ni ome an thom chu chulkal hong ten an lo hria nula pahnin nia kholama zual kowin an tlan nga la an han zual kowa pale tlangwal pasal tha ina ang te an chuak nga hlok maya an zuk thlen chuan sakei po chuan kapi le pu ruang chu alo la ei bik lowa alo thu chil run mai chu pasal tha ten an kap hlum ta ni a khena chema sa na tharlam tak men hmu chuan kapu chuan kuta thla ve ti po an hreng hal thei mai renga chumi nuwa chuan kapa te chu anuna ho chuan an om chhun zong ve ta zela khualo rei chuan kan kho thenoma mi kapate te chuan khualo rei chuan kan kho thenoma mi chu kapate chuan ngai zong aneya kapai no pui nei ma chuan anei khalta ni anin ne tanga re lo te a anu te khon ma chuan kapate chu apem ta dai maya apem atanga re lo te kum thum vela liamang tia chuan kapa po chu kanu ne nanin nei ve lia in pui chu aro chun ta ni an ne na tang vekin an farnu te ho point pasalan neya chutiang chuan khuwa te halo rei ta kha chuan keini po tlangwal tia chiar thei to rol vel kan ni ve ta kapate te khuwa chuan kan zina kapate hi pasal tha ve de mai ania heta ka jin tum po hian miloram wa puina samai saza lian thaim e mai kan kap nge ni achal to yu mai le nga la aki te chu akom de uwang to mai thla don ka chamang tia chuan ke po ka ho ve le ta ka cham chung khan kapate chuan minram wa pui zau thina nuam ka ti zong ani bok nen ka khu te chu
a har deuh veng zel mai a hun rem chang ma sabera zin le ngei po ka tum hle ni chutiang chuan hun le ni te chu kan chiar chho ve zela tum kha chu kapa hi aram wak chu lo ho tam lo mai zan ria tu ma kal ni lo bok nen ka ngai tu hle mai a zinglam thleng po alo la thlen tak lo wa chuan chung khat kanin puna zon mai chu kan ti thlota chumi zan chuan kan chung ke tak tak po kan u chuan hrilarem ti wak lo wa kan vai mai chuan kan tlai war hlomani zing khua en nu thleng po kapa lo ho tak lo wa chuan chung khat te kanin puna kapa ram wana lama chuan kapa chin hre turin kan chuak ta hlom kapa kalna hi sai thei mual an ti maya mual lian po ni lo mual khat chawani ya sai thei le then hi tami ema sa po hian andu hle ni lan sei thina then ni matlak lai ni awangin kapa chu sangal vel be seya kalania tu chuan bar honom vela chuan sai thei mual chu kan thleng ta kan han kuk ta chu maya kapa po chuan harang takin mi lo chhona kapa in mi lo chhon na lampan chuan kan kal ngal ta hlom kuk chuan kanin chhon ringa reilawa kanin po ta thuaya kapa chuan hliam pui lo tuara lo ni ngal chang lo chang chuaka voi khatna alo kap thlut mai lo nia ngal chang chu voi khatna alo kap thlu ngal chi alo lo nia ngal chang chu a chui zuya ngal chang zo chuan alo chang le ta alo bei thut maya amal puite chu atai thler duai maya chu ngal chang sum sari tur po chu apia maya chuan athi to ti hriat takin lo tlungu mai bok kapa chuan a zaka takalo ka pa a ngonga alo kap tlang alo ni han thi pui lo chi ani lo hrim hrim bok kapa le sangal pa a sangal ka po chu kan zon honga kapa in hliam dan vel chu kapate chuan mi ka tang na lo hria kapa kan tur chu na lo kala kar khat lai a chama a ho don zana chuan kapa bula kum thar lam chu in thar rel te katum boka thlasi ka lo thlen huna laldin a hian chak min lak pui te se fapa nei ve ta lo chu hei ka boi don rio mai tia an soya kapa chuan haremati thu te chuna chang ve mai boka kapate te khuwa kal lia ngaram han wale vel te ka thil cha ka lo ni ve reng bok nen chu hun lo thlen hoin chu ka ngak le lem em rengot mai ne kapa po adam so te ve khop maya thla vela ve nuwa chuan aduna lam lama aleng wak ve le theita thlasigrim po anam chho trana kapa chuan kapate in chak lak pui tur chuan mintir har ka teru hle to mai keima ni na lam kanin tho thol deuh ta ka chuan kapate te khonama chuan ka kala kapate chuan ka chak chu hria ni mo ka thlen tu ka chu min ram wa puya chumi ni chuan sakhila hi ka ka phonga kapate chuan iom hian sa hi kan kap thei riu mai pasal thaila ni dona ni yang min ti thina kalom ve vor vor khop mai chumi tu ka tang chuan kapate te in chak tu chu kan la trana khiang tuai thatna lai dewa te kan lu ta ni thum lai kan lak nuwa khiang tlon somriat vel lai kan lata banbul tur le banzum na te kan la lea kar khat chu ka thang ve der mai aka le chuan bang tur mau te kan sa ta kan thiar ngala alo ngai hnem phian bok ne aum na hi khuwa tang na hla ve boka kar khat ngot chu mau te kan han buai pui lea me chelam poin achung di tur te an lo pot ve boka akar thongna chuan apuwa te mi kan soma kan zo thei ta ni mi soma chak kan han put zo tlaya tak chun kapate chuan ka chaw nen engi motui hang hop te po chak oma ka chaw deuh sia nang sawazan rik te zuk chang ta che ha ti maya silai ka pu ve tur po chu kalom hle maya kain siam sok soka ka kal liam tawat mai sakhi thei chan tum kania reilawa sakhi theiom na chu ka thlenga a hnuai hi lengkir sang ve pa ngai takania ama ro chu munthum la ya hian a chhor do thla thungani sakhi chang ka thudring lai chuan ni po a hniam chhia ala ni lutuk lova kom na chu aron hning deuh dar dar ni in ka hria ka chana a kung bul lam ka zuk en po chuan engma hmu ka nei lem lo te chuan lirang hinga ni ka ring dewa ang hning na chuang lo wang tin ka thului le tamaya aron rile char char thin sakhi po chu alo chuak nge dorin ka hria arik na lampang chu kalo mel rana ka voi khat sa chana ni bok nen sakhur chu ka nei deuh nge ne ka khur deuh dar dar mai ka lau thong viu mai bok
kamel reng lai chuan enge muni hi aron tlan pheita kalo mel reng maya ra tlan tur chutianga an tlan chiam mai chu mak ka ti deuh hlawani ni te chu ka ringa ka zone aron rik thlen phei po chuan engma hmuh tur awm lova ka zone om vela chuan a ding reng niin ka hret hung khuala enga ni po ala tla chi lova om chu om se mu om tak chu hani ve nen engma ka hmu bok si lo ka chana tang chu muang chang chuan ka chhukta leika thleng chau tia chuan hnunglama tang chuan thawm alo chhuaka min nam thlu to maya ka silai po chu ti chiat ka hlau luata ka tlupa chuan thangbon dublai dewa chuan ka thei thlaboka thole pa chuan chempui chu ka phor ve ta to mai kan hoi vel chuan tu ma ka hmulowa thawmla chu are le dak to mai si kaumna chaklama tang chuan thawm chu lo chuak lea chak tak mai hian min pana ka zona lo thlen tre pa po chuan tu ma ka hmulowa mi hringa ni chu ka ring ta chi lo min hnai viau ni ka hria chuan ka chempui chu tum nei lem lo chuan ka vai ta po mai vai fu chu ka nei ani nge yang le mi hringo ang chi chi chuan a tre ta thot maya chu ta za chuan kami ma chhon te chu aram huai an ni ti ka hre thi ama an thawm chu re le ta dak mai le are ta vung maya ka beng kan chet uluk viau lai chuan ka ke a chuan min man tu anum le ta alo kal lai om reng ka hrelowa ampan omna om zon vela chuan ka chem chuan ka sat le ta chot maya ka sat hu lo nge ni min thla chuang de lo maya min pot sok maya keipo ka tlu ve tre phialani min pone lama chuan ka chem chu ka vai le nga la sa fu chu ka nei le chiang ani a tre le thut maya na chu ti mel vi mai an rim la chu chem em mai le nga la chu tianga ka sa fu le ta ka chuan a re le ta thap mai thawm ri hlek han hriat tur po om chhun zum lova thawm chu ka ngai chang le taran ran mai chu ti lai chuan ka luwa hian anon deng le ta chor maya ka tlu ngal tok maya ka theyang chuan kan lon son nga la ka lu hai ve deuh nen ka lum son na lampang chu kha ma lo ni boruak chu tho deuh huang maya ka liam thlang hal wan mai a chhor dom ma sa bera chuan ka zukin so ti chu ka hre thei a bak chu thim mu maya engma chu ka hria chhun zum ta lo ni ka har le nuwa ka pate ten ka chin min hrile dan chuan zan mut hun po in ka thlen lo bangin min ngai tua chuan an nu chung te lo puna a zan min zong ta lo ni ka kalna tur chu ka pate chuna hriat sa bangin ka sa chan lampang chuan lo pan ngal wang maya an lo thlen chuan ka silai le kan che na pe deuh en un te chu an lo hmu mai lo ni min han ko po ka chan tak lawa chuan khama chuan ka tlang en ringa khama chuan mi ron zong thlata ni ti chuan kham chhor do pa ni na ka lo tang chu min hmu ta lo ni ti chuan min la chhuwa ka min zon ho ta ngal bok min lak chuanan hian kham ani bok nen hunan seng rei viau ni nan soya ka hriat to ber kha chuan khan chhor do ma sa bera khan ka to pania amak ka ti ve khop mai kalu bun chu khap ai sei main abun pui chat mukin alo hik doi maya ka har chhuwa chuan lo thui ve to thung ka ke le ka ngom te chu na em mai bok chu tianga hliam pui tuar ta chu ka pate te khuwa chuan ka dam ma chu ka chama ka Thiltawnte chu ka hrila aram huai ni na kanin be thu hria chuan ka pate po chuan makati ve ngei mai ka pate te khuwa hian thlakhat don kain enkol hnuwa dam takin kan kholma ka ho ve le thei ta ni